Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u, Galatia bung lina atangin. Nimahsela, heti hian ka ti a ni, roluahtu tur chu engkim chungah hotu nimahsela, naupang a la nih chhung zawng bawi nen engah mah a danglam chuang lo ve. A pa hun ruat chu a lo thlen hma loh chuan vengtu leh enkawltute hnuaiah a awm zawk a ni. Chutiangin keini pawh naupang kan nih lai khan khawvel zirtirna dik lo hnuaiah bawiah kan awm. Nimahsela, a hun bi a lo kim khan fa nihna kan hmuh theih nan dan hnuaia awmte chu tlan turin Pathianin a fapa hmeichhe hrin dan hnuaia lo piangin a tir chhuak ta a. Tin, fa in nih avangin Pathianin a fapa thlarau chu Abba, ka pa tia avin kan thinlungah a rawn tir a. Chutichuan, bawi i ni tawh lova, fa i ni zawk e. Tin, fa i nih chuan Pathian zara roluahtu tur i ni. Paula'n Galatia mite a vei. Nimahsela, Pathian inhriat loh lai khan an pianzia reng pawh a Pathian ni hlei lo te bawi in ni a, tuna Pathian in lo hriat hnu hi zawngin ni lo, Pathian mi hriat in lo nih hnu hian tih tur zawk tih tur a ni zawk e. Khawvel zirtirna dik lo, engmah ni hlei lo, a bawi a awm leh in chak a te lamah chuan engtizia a hawi kir leh nge in nih? Ni te, thla te, hun te, kum te in serh thin. In tan tha ka seng thlawn dah lo maw tih ka hlauhsak a che u. Unau te u, ka ngen a che u. Keimah angin awm rawh u, kei pawh nangmahni angin ka awm si a, ka pawi engmah in khawih lo. Chanchin tha in hnena ka hril hmasak tum kha ka tisa chak lohna avang a ni tih in hre si a. Tin, ka tisa a in tan thlemna awm chu in hmusit lo va, in ten hek lo. Pathian van tirh koh angin Krista Isua ang maiin mi lawm tak zawk kha vannei in vannei in intihna kha khawiah nge ni ta le? Tih theih phei chu ni sela, nangnin in mitte kher chhuakin mi pe tawh ang tih ka hriatsak che u asin. Chutichuan, thu dik tak ka hrilh che u avang hian in hmelma ka lo ni ta em ni? Tha lamah ni hauh si lovin, thahnem ngai takin an zawng chhuak thin che u a, A ni, anmahni inzawn theih nan pawn lama khan hnan che u an duh a ni. Thu tha lamah erawh chuan englai pawhin thahnem ngai taka zawn a awm fo hi a tha a ni. In hnena ka awm lai chauh ni lovin, ka naute u, Krista chu nangmahni ah siampui tina a awm hma loh chuan nau veiin ka vei leh ka vei leh che u hi a ni. Tunah hian in hnena awm a ka aw tih danglam ka chak theih zia mai chu in chung thu ah ka mang ang si a. Hagari leh Sari tehkhin thu. Dan hnuaia awm duh teh u, mi hrilh rawh u, dan thu chu in ngaithla thin lawm ni? Heti hian ziak a ni si a, Abrahama'n fapa pahnih a nei a, pakhat chu bawi nu lakah, pakhat chu bawi lo nu lakah. Nimahsela, bawi nu laka mi chu tisa dan angin a piang a, Bawi lo nu laka mi erawh chu thutiam avangin a piang a ni, tih hi. Chung thu chu tehkhinna a ni. Chung hmeichhiate chu thuthlung pahnih an ni. Pakhat chu Sinai tlanga mi, bawi ni tura fahringtu chu, chu chu Hagari a ni. Tin, Hagari hi Arabia rama Sinai tlang chu a ni a, Jerusalem, tunlaia awm nen hian ang khat an ni. A fate nen bawiah an awm si a. Chung Chung lam Jerusalem erawh chu bawi a ni lo va, chu ngei chu keini nu a ni. Nang, ching, fa hring ngai lo, hlim rawh. Nang, nau vei ngai lo, au chhuak rawh. Pasal nei mi ai chuan khawhar nu chuan fate a nei tam zawk si tih ziak a nih kha. Tichuan, unaute u, Keini hi Isaka ang khan thutiam fate kan ni. Nimahsela, chu mi lai chuan tisa dan a lo piang chuan thlarau dan a lo piang chu a ti duh dah ang khan tunah pawh chutiang bawk a ni. Nimahsela, Pathian lehkha thu in engtin nge a sawi? Bawihnu chu a fapa nen hnawt chhuak rawh. Bawihnu fapa chuan bawih lo nu fapa chu ro a luahpui dawn si lo, a ti. Chutichuan, unaute u, bawihnu laka fate kan ni lova, Bawi lo nu la ka fate kan ni zawk. Bungana in zalenna hum tha rawh u. Bawi ni lo turin Krista chuan min chhuah tir kha. Chutichuan ding nghet ula, bawi nghawngkawlah chuan tang leh tawh suh u. Ngai teh u, kei Paula nin hnena ka sawi hi, Ser in tan tir chuan Krista chu in tan engmah sawtna a ni lo vang. A ni, dan thu zawng zawng zawm tura batu an ni tih ser tan tir apiang hnenah ka hriat tir leh a nih hi. Nangni dan a thiam chan tum teh u. Krista nen in inthen ta, khawngaihna chu in tluksan ta. Keini zawngin thlarau zarah rinna in felna beiseina kan nghak si a. Krista Isua ah chuan serhtan engmah a sawt lo. Serhtan loh pawh engmah a sawt hek lo. Rinna, hmangaihna a thawh erawh chu a sawt a ni. Tha takin in tlan in tlan thin kha le, thutak chu in zawm loh nan tu in nge dal ta che u? He thlemna hi a kotu che u hnen ata a ni lo ve. Dawidim tlemte in chhang hlawm chu a pumin a fan chhuak thin. Rilru danglam in pu lovang tih Lalpa ah chuan ka ring tlat a, tibuaitu che u chu tu pawh ni sela, a chunga rorelna chu a la tuar ang. Unaute u, kei hian serhtan thu hril ni ila tih duh dah ka ni cheu dawn em ni? Chuti ni se Kraws thu kan hril hian buaina a siam lo tur. Tibuaitute che u chu in tan fit Tibuaitu che u chu in tan fit thla law law sela ka duh a ni. Nangni unaute u, bawi ni lo turin koh in ni si a. Nimahsela, in bawi nih lohna chu tisa tana remchangah hmang suh ula, hmangaihna in rawng inbawlsak tawn theuh zawk rawh u. Nangmah i inhmangaih angin i vengte i hmangaih tur a ni tih thu kam khatah hian dan thu zawng zawng chu a famkim tawh a ni si. Nimahsela, in inseh a, in in ei tawn si chuan in intih boral tawn loh nan fimkhur rawh u. Thlarau rah leh tisa thil tih te. Chutichuan, hei hi ka ti a ni, thlarau va awm rawh u. Tichuan, tisa chakna chu in zawm dawn lo nia. Tisa hian thlarau dona lam a chak thin. Thlarau pawhin tisa dona lam a chak bawk si thin. Thil tih in tum te chu in tih theih loh nan chung te chu an inkalh si. Nimahsela, thlarau hruaia in awm chuan dan hnuaiah chuan in awm lo ve. Tin, tisa thil tih te chu a lang fiah a ni. Chung chu heng hi a ni, inngaihna te, bawlhhlawhna te, hurna te, milem biakna te, dawithiamna te, huatna te, inhauna te, thikna te, thinurna te, inkhinna te, awmhranna te, rinhranna te, itsikna te, zu ruihna te, zu hmunhlimna te, chutiang Chuti ang te chu, chung kawngah chuan tun hma a chutiang thil tih hmang te chuan Pathian ram an chang lo vang, ti a ka hrilh lawk che u ang khan ka hrilh lawk che u hi. Thlarau rah erawh chu hmangaihna te, hlimna te, remna te, dawhtheihna te, ngilneihna te, thatna te, rinawmna te, thuhnuairawlhna te, insum theihna te a ni zawk e. Chutiang kalh zawngin dan thupek reng a awm lo ve. Tin, Krista Isua mite chuan tisa chu a sual ngaihtuahna leh a chakna te chawpin an kheng bet ta. Thlarau a nung kan nih chuan thlarauah vek i awm leh bawk ang u. In cho tawna in it sik tawnin i inngai hlu suh ang u. Bungrukna rit phurh inchhawk tawnin. Unaute u, mi, sual eng pawh a tih lai phawkin awm sela, nangni thlarau mite u, thlemna ka tawk ve dah ange, tia inveng tha chungin chutiang mi chu thuhnuai rawlh takin tung ding leh rawh u. In rit phurh te chu inchhawk tawn rawh u. Chutichuan, Krista dan thu chu in zawm a ni ang. Mi, engmah ni si lovin, milian deuhva a inruat chuan mahni a inbum mai a ni. Mitinin mahni thil tih Mitinin mahni thil tih fiah theuh zawk rawh se. Chu mi hunah chuan midang chung ni lovin mahni chung chauhah chhuan tur a nei ang. Mitinin mahni phur an phur theuh dawn si a. Tin, thu zirtir dawngtu chuan thil tha zawng zawng zirtirtu hnenah pe ve rawh se. Bumin awm suh u, Pathian chu hmuhsit zia a ni lo ve. Mi in a theh apiang, chu mi vek chu a seng dawn bawk si a. Chu mi vek chu a seng bawk dawn si a, mahni tisa lama thehtu chuan tisa a mi chhiatna a seng anga, thlarau lama thehtu erawh chuan thlarau a mi chatuan a nunna a seng dawn a ni. Tichuan, thil tha tih i ning suh ang u. Kan inthlah dah loh zawngin a hun takah chuan kan seng dawn si a. Chutichuan, hun remchang kan neih ang zelin mi zawng zawng chungah thil tha i ti ang u. Rinna chhungte zinga mi chungah i ti deuh ber ang u. Keimah kut ngeiin in hnenah lehkha hraw pui puia ka ziak hi en rawh u. Tisa a hmel intih intih mawi duh apiang ten serh tana awm turin an tir lui thin che u a ni. Engmah dang vang a ni lova, Krista kraws vanga tih duh dah an tuar loh nan chauh a ni. Serh tan te meuh pawh chuan dan thu an zawm chuang si lova, In taksa ah chhuan tur an neih theih nan serh tan tir che u an duh mai a ni. Kei erawh chuan kan Lalpa Isua Kraws lo chu ka chhuan loh tur zia mai chu. Chu mi zarah chuan khawvel hi ka tan khen behin a awm ta. Kei pawh khawvel tan khenbehin ka awm a ni. Siam thar lehna lo chu serhtan hi engmah a ni lo va, serhtan loh pawh engmah a ni hek lo. Tin, chu mi dan anga awm apiangte chungah chuan remna leh khawngaihna awm rawh se. Pathian, Israel te chungah pawh. Tuna chinah chuan tumah in min tibuai tawh suh se. Ka taksa ah hian Isua chhinchhiahna te ka pu si a. Unaute u, Lalpa Isua Krista khawngaihna in thlarau hnenah awm rawh se. Amen. Tihian Galatia bung lina atanga bung ruk kan lo chhiar zo leh ta a, kan thu chhiarte Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.